Ka channel clear tu te in zawa in chibai vek ule. Ole tu na chuan long chhunga kan dan le. Long chanchin tle mazong karon tar lang ve do na. Atlang puin long hi chhong som pani atanga som panga te. Chhong som pakwa te a oma. A chhong hi dek ti in kan soi thina. A chhunga hian in ti hlimna chi hrang hranga oma entir nan. Shopping mall te, movie theater te. Chubaka restaurant chi hrang hranga om boka. Chung zinga chuan Asian te du tak mai sushi on 5 restaurant tun lai tong kam war tak tuna ka mukbang mek na hi ani staff tan cho e na ka fiteria te chu om tho ma se thian te ne na cho e tura han chua te chu anom shan pa ve shim shima staff tan hian 20% min discount ve thin ani tin lam tol zau nuam tak maya zai thiam tak te le nu patuak le la tuak lo te tuak mai tur te an han lam dal dal mai chu nuam an ti lo emo an enjoy lo ti ila mi do he tak kan nge yang tin formal night a chuan passenger te zinga chuan nal tak le formal takin kanin chei ve thina chubaka kan passenger te mit muwa jeans ke kor emo top nik neka va in lan kha thil theilo hul hwal ani a housekeeping thil ti fai tur te kan ni ngot lo chuan tin khomwal kan thlen hian darkar khat emo darkar ni emo hi rikrum thela inven dan tele engine on dan thlengin kan zir ve thina tin khote takte longchol na hun om lo na a chuan tuipui chung khomwal nei deuh sia long chu din tirin longte in passenger te chu andu tu na leng turin kan vashwai thin ani na tho ban hi chuan thian te nen in mukhomin kan hlim ve thei hle a cabin party tele han ti hote tin restaurant athil han order a e khom te kan ching ve thei hle ani